Awle hei vawiin chu buang a rawn chho leh tlat tawh mai a, hei mi lar kha a ni tawh a, tuin zingah hei Pu Hriata VC a ni hi VCP tih khan a lar tawh a, kum dangah khan VCP kha a lo ni tawh a, mahse tun kumah chuan VC a lo ni tawh a, Member aw member kha a lo ni tawh a, VC a lo ni tawh chiah lo a ni. Thu nei thleng deuh. Awle, hei buang hei zial a chuan i zial zu lo hian a awm hlei thei lo a, la ho hrethiam ula thain kan hria a, an sawi hmasa phawt ni chu. Awle, tuinah hian buangah kan sawi ang khan scooty a neih dan chungchang ka kan channel ah hian kan la sawi fiah lo a, chuvang chuan tuinah hian kan sawi fiah lawk dawn ni kan channel ah hian tin present te pawh a dawng leh a, hei scooty han khalh a aah accessories ang kha ni mai scooty. Aw, Lektu leh Pu Hriat nen inkawm leh dawn leh Pu Hriat an zawh te an zawt ang a, tuin zingah rawn chho hlauh a, hei tuin zingah hian amah hian block anga tia kan hman chiah lo na chung chungin marawh chu hei a hmanhmawh bawk si a ti thut thut thin a ni hi chu thil hi ti thut thut zel a ni. Tin viewer leh subscriber te pawn kan thu leh hla te hi hei awmzia chuanin Thupui takah in lo nei thinin kan hria a, fiamthu te kan thawh thin a, kan innel em em a, hei VCP leh Buanga te pawh an innel em em a, inhmuhsitna te, indeuhsawhna te khatiang kha engmah awm lo ni. Kan programme hi chu kan content hi chu funny lampang a ni tlangpui a, chu chu kan lo hriatthiam kha pawimawhin kan hria kan sawi hmasa a ni e. Le. Pu Hriat leh Buanga an lo inkawm dawn ni lo nang aw. Scooty chungchangah khan Buang inhnialna hi tam hle mai a, thu dik tak ka han sawi la a va tha awm ve. Hei ka scooty chungchang hi min zawt fo thin a, i dawn a ni an tia ka dawn a ni lo va, hei scooty hi Pathian mi in min Thinlung an thawk a, i Pu Tawnluia te, i kan fan te atang zarin ka nei a, loan ang ka puk a, loan ka puk a, chuan tunah loan in ka rul char char a ni tunah hian. Chuvangin i i dawn a ni, an pe che a ni an ti fo mai a, min pe lo a ni. Min Pathian thinlung a khawih a, min lo lei sak a ni mek a fan ten. Tunah pawh ka fan ten i a inthawhkhawm leh mek a, scooty man bakah khan I keimah pual tur, inveng nan kawlna tur tiin an khawn leh mek a, kha kha kan sawi duh ni se. Chuvangin tunah i min lo hlut sak a, min lo min lo ngaisang der a, a lawmawm em em a tih kha kan sawi duh ni. Umm. A ni leh, engtin nge hei kal zel i tum? A kal zel hi tunah hian Chharchhipah min biak hi an awm tawh a, kan la inbe chiang hlei thei lo va, chuan Champhaiah hian Kar aw tho in min tih te an tum a ni tih ka hria a, chu pawh chu ka kal hun tur ka la sawi thei lo a ni. A ni leh chutah chuanin i han saw tur berah khanin a lam kha ni deuh ber mai A lam a rep pawh kha thei tho em an tia aw thei tho e ka tia. A ni leh hetia inkal chhoh zel takah hian Harsatna te i tawk ve em? Tawk lo, thlalak hi an uar khawp mai a, tleirawl naupang ho hian i a thi i mahni a ka sawi ang deuh khan a pangpar hi an uar mah zawk a, enge a money tur hi an uar lo khawp a maw? Thil pek hi uar khi a ngai khawp a, mi hei Kerosanga te pawh an lar a, pangpar te pawisa te an pe a, Khi ang kimah a dollar ten an dawng a, keini chu kan dawng ve pha lo a ni. Umm. A, mahse eng pawh ni se maw, ah, nakinah hun te kal zel anga Pathianin thil a ti thei a maw? Umm. Chuan a ni leh, i zin kualna vel turah hian sum leh pai te hi hau tak ve dawn sia, hei, Pu Malawma channel neitupa hianin a pui nasa khawp mai che a, Zorambo channel neitupa hian. Chutah chuanin enge a nih nen hian in inkung kaih dan kha han sawi deuh teh a, hrim hrimin. Nia, midang hian an sawi fo mai a. Engtia in inhria nge in nih tih te pawh kha. Nia, hei midang pawh hian an sawi a, Malawma hian a buaipui che a ti tha khawp mai an lo ti fo mai a. Hema lawma hi Pu Chongura te ina ka awm tang zo tawh hnu han Pu Nuna te inah ka awm a, Pu Nuna te in atang khan Malawma te inah hian ka awm a ni. Chuan Malawma te hian an phai awm tur khan min tia ka awm duh ta lo a. Lo neiin keimah hi enge khawvel thil lamah ka tlan ve bawk nen ka hlawh hi ka hmang zo zel a, ka rui thin a. Chumi vang khan Pu Nuna khan i experience nan tia thang ur siamna min dah a, tihian ka indang chho ta a ni. Tichuan tihian Malawma te nen ka inpawh leh ta le a ni. Pu Malawma te nah chuan a hmai ni lo awm tawh tih nan maw? Aw awm tawh. A pu dam lai khan a pu pawh khan min duat a. Aw Pu Malawma hian a duat chem chung lai chuan. Duat e hei tlang tlangval ve ve tih ah room khatah kan awm a, lak lo deuh hi chu ka inhre khawp mai. Haw har pawl te Haw hmal pawl te hi kan awm ve a. Eh, ani ai chuan i lak deuh ni maw? Amah hi a haw har zawk a. Ani hi chu kha an sawi dawt anga kawnzar bialnu deuh reuh nei lai kha ania. Na tawh tho tho. Han sawi leh teh kha kha. Nia. Kan feh dawn piang hian thingpui hang min intir ziah a. Tuna min nuh ai chuan a tha khawp mai ka tia, a tha a paw zo lap lap ang. Chu hei mahse hei an nu tet lai deuh kha ania tuna an nu hi. Chuvangin hei Ka lar kan lar tak ah hi chuan ani hian min buaipui a ka lawm khawp mai a hei ah amah pawh hian i han sawi dawt ila a pawi ka channel a pawisa lut piang hi chu i ta tur vek a tia dawt nge thu tak a hre lo a amah hian i ka ta tur pawh ni lo a ka channel a pawisa lut piang hi chu ka pe char zat dawn che a ti a chuvangin amah hian min lo khawngaih a parole tih takah min lo khawngaih a lawmawm khawp mai. E van lawmawm ve. Pu Malawma chu i tan chuan a inpe hle mai a chu a. Nia, a inpe khawp mai. Tunah pawh bialnu tur hmu lo se an nu pawh min pe leh, an nu pawh min pe leh phal mai ang. Ani hi chu lak khawp a maw? A ni le, nang i bialnu nei, nupui nei te hi i rilru awm ve tan tawh em hei? A, rilru ah chuan kan beisei a, mahse Dani hi kan bei a, kan bei dawng leh thin a. Dani chu a khirh khawp mai maw? Hei peite khirh ang deuh hi ni. E, ni maw? A mipa zawkin kan try a, e hi ti duh der lo maw? A inla khawp mai a Dani chu. A nei tak chu. A na ka number a nia min block daih leh nghal a. Tawk phawt ila. Min lo en thup a. Aw tunah Pi Maruatin Buangpuia hi ngaisang em em a. Thil pek a hlan leh dawn a ni. Aw lo inhlan sela a tha nge. Helmet. Van mawi ve. Hei khawl khua te tunah chuan a lar tawh. A lar tawh ang reng sia khual khua te khan an sawm nasa sia a scooty thar ah khanin a tluk te a awm a chuvang chuan heng hi Pi Maruatin a rawn pe a ni le. Hei kha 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 ngal ami khup an lo maw khup khup ah te hian a fan thei vek alawm buang. I scooty i scooty rawn keng em? Aw e pha lo pha lo le Ai a fan thei a fan thei buang pawt vak rawh a fan thei aw. Tin lo. Ngalah khan lai in ti mai rawh. Ngalah khan ti rih phawt nakinah kan khum. A pha lo. A va tha dawn ve hei. A te deuh ni hi lian deuh ni se. Khupa khan a hreng pha lo a. A hreng pha lo khupa. Ai a pha lo thin. A pha lo. Ei kha thei dawm a thei dawm hei hi chhawm ami hei hi khawi lai nge bar ami ngal a ngal a kiu ei pakhat e khung ei pakhat enge hming tiang hi ni kap ai oh oi lo lit tak dan ai te noi Ma. Aw. Aw. Hei Buangpuia kha scooty kha eh a khalh nasa sia riding gear an tia. Hetiang hi dawng hlauh mai a, amah hi tluk sual loh nan te, tluk sual laka ven nan hei thuam chi kim in a inthuam tawh dawn a, eh a tha dawn hle mai. Aw hei hi hei a kiu te pawh a tluk nat loh nan tiang hianin vawiinah present tha tak mai a dawng a ni. Lawmawm hle mai kut beng ang. Kha ha mawi tawh ve han khuk vel a awm bawk a e kha kiu ah nen kha scooty kha nuam thut lo maw bawk a. Nia nuam dawn khawp mai. Aw hei sana thar a dawng a mahni khanin eh tiang ang Sana hi kei pawh hi chu ka lo la hmu ngai lo re re a, engtia i neih nge kha kha. Hei hi chu Aizawl ka thian ten min present a ni. A van lawm awm ve aw, a thian te chungah khan lawm thu kan sawi a, hei zial hi ah kei phei chuanin ka hmuh tir khan a mak hi ka ti em em mai a, a meiling i rawn thun sa mi ka tia, thun sa lo ve ah electric ah kan charge a chuan a rawn ri keuh a. A rawn ling mai a ni a tia, han tan chhin lawk teh engtin nge aw. Changkang hle mai, amaherawh chu zial hi a heh phah hle a, hei vang hian a tan deuh reng mai a. A tha lo zawk ang em aw te kan tia mai erawh chu hei a changkangin a awlsam khawp mai. Aw hei V Zoram Baw nei tupa in lighter a nei tha tawh sia chuvang chuanin eh present atan a rawn hlan leh a ni aw. Ka lawm khawp mai Zoram Baw neitu pa Malawma chungah ka lawm e. Le hei Zoram Baw channel entu zawng zawng te in lo like theuh a, lo hlut sak tur chauhin ka ngen cheu a. Ni dangah pawh kan lo ti zel dawn a, in lo en leh theuh dawn nia.